Vawinia hian hei nupui hnamthlo lawm te kan inruai a lo mawng leh lo lu lamah kan bung darh sar vek dawn a thlamah hian mai an bai kan chhuang anga kan chawfak vel te kan thlir ho dawn a ni he thlam hi nuam khawp mai a ti hian. Helai hian lehlam atanga lawmna a awm bawk a mai an bai khan an sik mai an bai tur khan an sik phawt ang a thlam chhungah hian chaw te kan han fak dawn a chung te chu kan thlir ho dawn a ni. Mai an sih thar hlim kan han hi ka thlam a kan han bai nghal hi chu a tui mai piah lamah in a hrisel hian a rinawm em em a ni. Thingtlang thlawh hmanei ah chuan a nuam khawp mai a tihian thlam bai tur dar 12 dawnah te an han chhik a bai an chhuang vat vat ang a ka inau khawm anga chaw te kan fak dawn a ni. Helai mi lo pawh hi khi lamah lu lamah khian cha a mite pawh kan sik tel dawn a helai mi hi zawng zawng hi si ngai kher lo a ti hian han lawr thuak thuak ila a zam chhuah that phei chuan mai an hi a rah anga mai rah mai hrisel tak mai a ni dawn a ni hei helai kawrh zaiah hian hei cha kher lo ah pawh ti hian kawrh zai a awm that chuan mai an hi han tuh ila a tha duh em em a. Thingtlang lo neih ah chuan hengah hian kan tuh thin a, hetiang anga kawr zai awm remchang lovah hi chuan cha kan han chep a, hetiang thing kang bang ho kan han khawh khawm mang khawh mang bung kan khawh khawm a hi kan han chep a chu chu kan han hal a cha chhehna ah cha halna ah mai an kan han tuh a tha duh em em bawk a ni hetiang tho hian hei kan bai tur si a ni a hmun dang ami kan chhunzawm leh dawn a ni. Mai an a tui khawp dawn a ni tih hian kan bai nghal dawn a sih thar hlima hi rei kan rial dawn lova kan hen hik anga helai hian cha an chep a kawr ami te pawh kan sih belh bawk dawn a ni helai mi hian a daih dawn loh deuh vangin vawiin ni hian paruk vel bawr kan nia. Chu chu kan han pai nghal sawk sawk ang a tunah hian tihian kan mai an sih kha an pai dawn a ni helai hi chuan hei thuk thir in welding tir a hetah hian an hik anga mai ang hi a hmin veleh bai a hmin veleh chu fak turin thlawh hma lama bung te an rawn kal khawm dawn a ni an ṭam hi an thlak tel bawk anga tui ser ser khawp ang hei hi hmarcha tai te sam tawk te a ni a hei tui dawn khawp mai chu lami kan lo a tunah hian a la rah lo vangin bai belah hian kan rawn thlak anga hei hi mai an hih chhungin a lo so anga tah hian mai an Kan awm thak anga sawi tawng khan tunah hian a la a ral a hun lova ih ring thar lamah hi chuan chuvang chuan chu lami kan lo thla a ti hian hmarcha hring te nen mai an baih a an thlak sar sar dawn ni vawiin nia hian a tui khawp ang. Chi chi hi al tawk turin an telh leh a mai an hi kan hik mawp mawp ang a chumi chhung chuan helam hi lo alh hlat hlat ang a an ṭam ṭampui a ni a hei hi hei kan ṭam kawr a ni a ṭampui te ṭam kawr te a awm a vai an an tih ang chi pawh hrang hrang ṭiak a awm a. Heng hi chu chi theh chi a ni a tunah hian mai an hik ta a tihian hetah hian he lama hi sih fai tawh sak a ni tih chuan a fai thianghlim sar tawh a khan ti lang lawk teng ka makuang khu lai hmawr khawn tir an sik theh a. Kha hik zo ta sang mai a hei hi. He lam hi zai rut rut tawh mai a, a so tawh tur engai te ang khan han nghak vang vang a, umm so ta bawrh bawrh mai khu. Mai an tih hian thuai bung hmawk hmawk te hian pawt chhiat vel a, he thuai bung reng a. Mai an sih thar. Minute rei rial lovin kan hik nghal a ti hian thlang thlak tel leh a. Thlak zo chep e sawh. Vawinia hian puitling paruk pasarih vel bawr kan ni dawn a. Chuvang chuan Bible ah pawh hian hei vum deuh thar hian a han beng dawn nia. A tui khawp ang le. Tunah hian khat tha thar thar khawp mai a. A so nghal bawrh bawrh chuan ti hian a zawr nghal zung zung a. A hang tha khawp ang Ajinomoto a ngai lo reng reng a siam tunah a duan a hanna hi a tawk em em a ni. Mihring tena kan ngeih tawk chiah turin ti hian siamtu hianin a hanna te chakna te hi a dah a. Ajinomoto tih vel hi bel a ngai miah lo. Hmarcha hring a tai leh a hring a hmin lo te sam tawk te tikhan kan han thlak pawlh nak a. An thur hi a la len hman lo vain an thur thlak tur te awm lo va, ching it te pawh la lian lo va chuvang chuan Thil dang han thlak belh vak tun ai chuan a la rem chiah lo a ni tikhan bai liam lo chu tui lo ve an tia upa in an so liam barh barh sela mai hi an leih hlum a an chhem alh leh a dawh thei tak maiin kan ei tep zawr vek tawh a mai an bai chhem phei nu berin chhem thein an chhem ri phar phar mai a ti hian saw lai sawn so liam rawh se bai so liam lo hi chu tui lo he hmarcha pawh hi a hmin tawh a ni hi sam tawk pawh a hmin hman ta a ti khan. Kan han suak anga changel hnah a chaw fun kan inthet zel turah ngai ila bai liam lo chu a tui lo an tih kha upa in chuvang chuan liam bawrh bawrh rawh se ti hian a tui rawng pawh a dik tawh a rim pawh tha ta ham ham hle mai. A hmin zawr tha tawh hle mai khu pawng deuh thar kha a ni a tunah chuan a hmin tha tawh talkhuang vuak thin a ni a hei helai chuan talkhuang hi an la siam lo va chuvang chuan kan han inkoh mai dawn a ni khutah khuan an bung a an bung hla khawp mai huh huh. Chuan he lamah hian an bung bawk a khilai khian an rawn chhuk thla bawk ang a chaw kan fak dawn helai bung khi hla vang vang khawp mai talkhuang vuak tur la awm lo vangin kan hu hi mai dawn a ni. Chaw fak a hun e! Tunah hian min ta a so tlak tlak a suan tawh dawn a ni. Ka suan theih ta e. Umm bo tho te pawh an rawn haw khawm tawh a. An chawi kham thingpui tur chhuang nghal leng a. Tikhan chawi chhun chaw fak chu kan peih ta an lo haw khawm kim ang a. Tunah hian he chaw kan fak dawn a changel hna chaw fun ngat mai kha kan thet dawn a ni. Mahni chaw fun theuh kha rawn thawh khawm sang sang ta ula changel hnah helai an kuai thet ta Vawiinni ah hian mai an bai thar lam em em kan ei dawn a. Changel hnah ngat mai a chaw han fun a han theh lum vang vang mai hi chu a tui khawp mai eng sa mah hi a ngai lo reng mai an bai sih hlim kan han hik mawlh mawlh mai a chaw bar hi a te thei lo hrim hrim thingtlang park ah hian a lut a hriselna hlir hi a thlawh luh pui a man hla em em a ni mai an bai dawn a. Va thar rang ve. Tun hma kha chuan i ti teh ang. Hetiang plate ang chi hi a la rawn thleng lo vai kut chhuak hi. Khuhhriang Mizo paina aluminium a a chhun chawp a kha kan hmang thin a. Mahse tunah chuan a awlsam ta zel a. Plate hi tiang khan hmang dawn a ni a. Hale ei thei a hmarcha hmui hmarcha mu hmui hian thak ser ser mai la ti hian a tui em em mai a ni. Chaw fak ril tram tawh lamah hian chaw an ei dawn mu ken hre thawi. Mai an baiin an hnawh lut thla rawk rawk dawn nia tikhan khawmaw a tui dawn hle mai. Mu ke vak pawh a thei dawn hi chu. Ka tawng thei lo. Pek chhuah hun te ka sawi la rem a. Tui khawp mai. Hetah hian a au thak a hmarcha hringin. Kan lang tin vek em. Chaw fak khi a nuam lai tak kha a ni. A tui a tui thak pawh mi fa mi fa tha bawk a kan hawm zo hneh hle mai chaw kha kual khup kha ania tunah hian a zo dawn ruai ta thawhma lawm rawih na a nei tu nu ina a nei tu nu ina thahnem a ngaih deuh phei chuan thingpui chhuan so vat vat pawh hi. Tihian an lo thli dai sa vek a, a sa han nghah dai leh chhung tha kha an am thin a chuvang chuan in nghal pawp pawp theih turin an lo thli dai diam zel a chutiang chuan thahnem ngai over deuh lek hi chu an awm thin a ni. Tihian kan chawfak kan puar fel dawn tep tawh a, helamah hian chawfak khamah pum han tih nawm deuh na tur thei hai a lo vel leh mek a ni mangur tham tlai tlan a thu dawrh har mai a thlifim in a rawn chhem a kan tha zuai deuh tawh pawh hi a rawn parh leh sang sang zel thei a ni. Tikhan ka inseng thei ta. Mai an bai han hmeh chu a tui rem rem hle mai. Hetiang hi thingtlang lo neihna kan nitin ei a ni a, satel ho lo hian thahrui a ti tam em em mai a. Helai hian pasi a awm a, hei hi chu in lama chawhmeh tur atan an dah purun hnah te. Chinkhulai khuan pa sawntlung to kha han ti hnai ila sawntlung pawh ang khuan pa sawntlung a lo to va va mai a khulai khuan mai an bai a thlak hman a ni ta lo va kan hmu tlai deuh hlek a khu khu pa sawntlung a ni pa sawntlung a to a helai pawh hi chu a hmunah khuan zu kal ila. Khumi hnim tih ah khuan eng emaw zat a awm bawk tawh a tunlai sawmthum pawng a ni a chuan zun thla vel chho ah hi chuan sawmthum ah hian a rawn to thin a tui em em a ni tikha kan inseng fel khat ta a sofa kham thei hai pawh zo ta marelin tui tawkin. Chi tel leh ta hmarcha hmui hmarcha hmui khu kan zavai ei ngam tawk vel turin a dah leh dawn bawk a ni. Kap leh ta thak thak ei leh ngap phei chu pumpuar te dik zaih mai a tha te za tha leh zak zel ni. Kawngkham zawng zawng te pawh hi a thar in a rawn thlak leh a maw hmarcha pawn a pawlh tawk khawp mai. Tikhan tham chu kan chawfak mai an vai hmeh vel chu kan duh tawk leh phawt ang a vawiin ni tan chuan. Duh tawk phawt ila hei khua khaw dur a rawn zam leh tan a ruah a rawn sur leh mai thei a two wheeler keng ho che chhe leh dawn a ni kan channel la subscribe lo te khan min lo subscribe sak zel ula viewer te leh an video min ngaihhlut sak tu zawng zawng te inchungah kan lawm em em a ni comment te like te a share a thawn darh te kha min lo uar sak ula thil hrang hrang kan la rawn ti zel dawn a in duh zawng te pawh kha comment lamah rawn sawi ula tiang chuan kan theih chin chin ah kan zavai atana tangkai tur te pawh kan la dap zel dawn nia ka tih zawng kha ni phawt mai teh se.